Helai hi a fal bik kha awmin ka hre tlat karah hian gap a awm leh ang. Gap a awm. Aw hei te hi bawk ni awm tak a ni. Fal nalh nalh hle. Sawina tur hi kan zawh chawp a ngai ang aw engmah khan rawn sawi lo ang aw number mi rawn pe leh ta bawk si lo ka biak lah kha champhai ah pawh ka ti bawk si. VC in pan tawp ila maw VC tu emaw ber Sawmlai velah helai chu la ni lo tur ang ngai ila A pui deuh lai chin a. Aw a laili bawr velah beng ber phei ta ila. Hmun sikul chung chu a re thei hmel ve. Chun leh zua tih helai chu la ni lo ngei ang a. Aih Chil hman lo maw? Tunah hian dar kua leh minute 35 a ni e. Vawiin hi July ai June ni 29 2025 a nia. Aw khulai khu ania kha kha chu rei tawh maw an term a tawp tawh ang. 2023 a nia maw. Ka pu hi kan zawt dawn nia. Ka pu VCP hi khawi lai nge awm? Aw e hall bul aw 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 tla an tlang au em free clinic kha e chawina tur lama sawi chi hre lo ang tawh aw. Aw aw hall bul aw aw kan lawm e aw an tlang au tho chuan mi sin chu pan a fuang hall ah clinic a nih tho hmel ang maw. Helai chhuk hi ni lo ni. Aw khawlai pa pakhat pa lanna lai chhuk thlak tah khan kan chhuk thla mai ang a. Khu a lo awm alawm awm alawm kan thil nih hmel em a min hmuak takin aw zawt leh chawt ang aw zawt leh chawt phawt ang an zawt chhin teh. La dik ang helai hi kawk tlat chin an maw ah khu ta kal khu tro ah ah amah khan tawh tur a ka ngai min lo pawh lo zawk ah e hei awm tha lutuk a lo kawng chu a phei rul mai. Rah lehlam lan kha chu la ni lo vang kawr rah leh rah lehlam deuh a tih kha maw kan zawt ang e aw dar ruk leh chanve ah champhai tang kan chhuak a dar kua leh chanve ah Selam kan thlir chuti zawk maw lo chu bai VCP ber maw tunge hming kha Muanga e Pu Muanga a i i i SWO mi kha Kimtei kha ka hei hi Selam ania Champhai tangin darkar thum kal alo ni e. Wow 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 Hei hi tua selam. Ni e, hei hi khawilai nge niang treasurer sela vcp pu muanga te nah chuak an ei dawn e e a kan dak duai hei hi biakin Assam Galilee Assembly of God Church. Pu Muangin khua hi in engzat nge? 224 mihring engzat nge? E sangkhat zanga tha in 244. E inkhua te chu a nuam em mai thla video ka rawn la char char alawm kal lo dar ruk leh chan ve e chuti elaw dar kar ni tlan turah kan lo ngai a maw dar ruk a chhuah kan han tum a mahse kan hman kim lawk bik lo a ruk leh chan ve ah kan rawn chhuak thei ta tawk a. I 2023 a kan rawn kal tum chuan kan chawina chu hetah khawtawn i high school hnuai ami kha aw Buhdeng khawl nei te kha aw middle school hnuai e Pu Thuama a la dam em ani e khatih lai khan ani kha eng eng VC nge an nih kha e chuan tunah hian E in ni vek ami? MNF pakhat. E VC panga kan ni. E VC panga MNF pakhat. E englo e sorkar in session hnuhnung ber a maw? Autonomy hran deuh ami engtin nge tih tum cheu kha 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 hlawhtling hmel em? Selam leh. SRDC kha maw? Aw. A hlawhtling mai thei. Di an zir leh phawt dawn tih te kha awm tawh rawh. Aw zir leh phawt dawn a. I duh em kha ka hlawhtling se nge se lo. A ka hrethiam lo kei phei chu. Mizoram vek tho ni tawh tawh ka chu tul pawh ka ti hran lo. A hetianga in lak hran chu a tha tho a mahse fund SRDC fund a awm ta maw? Kha kha chu tha takin function se la tawk ka ti mai kei keimah. Ni e, tin a hrim hrimin khatiang awm kher lo pawn hmasawn hei chu kai rual hrim hrim se tur a nia tha hrim hrim a. Mizoram a nih hi chuan hmasawnna hrim hrim chu a thleng phak tho maw? Kei chu a hran pah kha ngai ka ti lo dik tak chuan maw. Khatiang tur te chuan se midang pawn an duh ve zel dawn a. Duh vek ang a. Lunglei lam High Power Committee awm te pawh i tul tih tawh lo hna ka lai ang maw. Mizoram a nih hian tul tawk viau. LADC te, CADC hmar area te hi a tul lo e dik tak chuan. Hnam inti peng peng han a awm hian em in lungrual lohna siamtu nia tunah hian. Chu chhun mah rawh u. Mah te pawh ti hian an han ti a, Lunglei ah high power an indin a, khatiang khan hnam inpumkhatna ti chhe tu ni zel. Chuang lai ho te, lai ho te chakma ho ten ding hrang ta district ang deuh tho in an pe a. Hei chu leh ṭhia lo har tawh pawh a lo ni ta se, a thar hi chu awm tawh lo hram se. A ni mai a, thar hi chu chhuak tawh lo hram se. A chhuak leh anih chuan nakinah chutiang chu kan duh an rawn ti ve leh a. Sibil lang hi chu chhui lo. Ni e tiang te chuan maw. Burma ho ang chiah hi kan la ni mai a. Tunah pawh Burma ah pawh an tang ho thei lo chu ni ber tawh a. Ni ber tawh e. Pu Lalte engtik nge rawn kal hnuhnun ber a? Bialtu mla. Kal zing lutuk biak lo a hla ve a hla ve. Kohhran hi engzat nge awm reng reng a inkhawh hi a tam hmel e ka ti. Panga ai pawn a tam lo maw? Eee pariat. Press a lian ber a mi? Lian ber. Kohhran member tam aw. Eee a lian a nih chu. A khai a. A biakin zat chhiar lo in a kohhran member ang zawng chuan maw? Nangni hi enge Pu Muang i nih? North East UPC. Eee Pastor thut hmun ni hial lo maw? Ni lo. Hnalam bial kan ni. Eee a va zau dawn ve. A nih leh Presbyterian hi Tualcheng Pastor a nih chu a. Inkhua chu a nuam tham ve tawh hrim hrim a ni tiraw? In 250 khua te chu thingtlang pawh an zir ve alawm. Kohhran mal khat ni phei se chuanin a nuam leh zual thei dawn. Ni e pahnih te aw. Kohhran pariat em em chuan tam e. A ziding lian pui pui pathum emaw ni tal se pahnih emaw pathum emaw a bak panga kha chu le an lungawi lo viau mai thei la an sawi. Dar sawma tuk thawn ei chu ei teuh ang rilṭam a hun e. Zirte ti ve leh rawh. A lian lian kha thlang rawh. A ke lian lian kha tah pawh hlai ang. Alu chu kan vaccine dawn ni. Nia a awm chuan. Kan duh. Ni champhai rep a champhai an tlawm a ni. A tlawm chuan loh te chuan. Aw sawng kan lo kal anga maw Umunga ten atangin kan chhuak a dar sawm leh chanve a ni a community hall kan pan dawn a ni eee ka puar lutuk kan puar vek ang ka ring. P_c_p in kan cheina kha a ni a kan ei teuh mai a ni hui hui e hnai lutuk khi helai hi a ni nghal mai. Zun inawm kha chak lawkah maw hall chakah lung ngaih thlak mahse hmeichhe tan chuan a rep lo maithei. Exam tha lutuk a nih kha. E khai a khi lam chu khawlu lam a ni maw veng lu lam. Kohhran hi pariat a awm a vcp min hrilh danah chuan a tam khawp mai in zahnih sawmli pakua a nia mihring sangkhat zanga tha an awm a ni. Zahnih sawmli pakua tih tam phian mai heta tang hian a kal theih ta chin khan atang hian he ui helai hi community hall a ni mai ta chu khi khi U_P_C biakin north east India U_P_C hian biakin pahnih a nei a. An tam ber ang an ti a ni. Ê lo awm teuh tawh alawm lo awm tan tawh alawm hei in lo awm tan tawh reng a ni maw e khai tha e kan rawn Sawm leh ling a ni a kan han tan tak tak nge rawn kal khawm zel tur a ngai ila hei kan la tan thei lo a min lo nghak a then an rawn kal tan mek bawk a ni. Leh ling a ni a kan en tan ta a hei an rawn kal belh ve zel tur a kan beisei a ni umm en tan char char ang. Va dil rawh le aw zuk leh huam kha i ti em kha mei zu a bak i ti lo tawrh aw damdawi ei mek i nei em aw nei nge nei lo panga maw awm cheu kha i hritlang hrim hrim bawk a rim hriat na i hlauh em. Lo lo maw? Umm. I chawi a tui tho em? A ka chawi chu a tui tho. Tui tho. Aw, ni chi nei lo awm kha i lo duty hrim hrim ami? Duty deuh hrim hrim e. E, ka rawn thlen kha in ring deuh hrim hrim a maw? Umm. Chuan damdawi mumal i nei lo bawk ta tawrh a. Chuan zunthlum i nei bawk a, i hritlang nasa bawk a maw? Le enge ka pi nawm lohna le pi hau khan ching i. Ka pumpui an sal a maw? Aw. Chuan hei ka zang a na a. Aw e zang a na. Damdawi lai nei em? Pan tawp ka ei. Engtin vak mah sawi dan a nei chuang. Damdawi ziak tawp ang a tiraw? Chuan hei hi eng nge? E e e. Pali panga vel. Pali panga vel a. Awle. I la ei rei lo hle tak mai a. Pali panga. Thleng ei tawh lo ei zawh na tawh a. Red Indian hi ang tih kha chu lawm lohna chhan tur awm lo maw? Khang kha chu khawvela hnam ngaihsan awm an nia, America awm hmasa, America ram neitu dik tak in ang tlat alawm nang chu kha khami thla kha ang ve alawm nang chu i huaisen ka ring i pasal tha mai Native American an ti a maw? E khawvelin a ngaisang alawm. Ka lan awm a ni, NCD lam ni maithei maw? Khawimaw i kut pha ka lo en chhin e. Aw, inzei pui pui la tawk lem lo tur aw. Aw, zuk leh hmuam ai fihlim bawk maw? Sa dai hmuam. Kohhran upa mi nih eng kohhran? E, EKK, helai hi biakin mai. EKK ah hian eng eng ang chi nge nang ni? E, e, e. La kawl kawl daih zawk ro nih chuan khat leh thum nga a nia kan in en zo thei a ko ruat engzat nge le maw li li ah e biakin te khi nei lian a nia. He saw chu Evangelical Baptist Convention biakin a ni hi biakin hi tam khawp mai U_P_C hei hi Presbyterian emaw ni hre tawh lo aw hi le biakin. Bye bye u le. Bye bye u. Dar hnih leh minute 15 ania haw zai kan rel thei ta. Tuna rawn kal tur awm tina mi silam chu. He lampang hi a ni e. A mak kha ti hei hi han puh maw tur ting chu thil hi a awm ve thin tiraw khulai kan sawi na hmasa. Sanghnih 23 chu khulai khu buh den khawl nei te. Ruah sur dawn e. Sur teh se lum em. Tunah dang leng a. Amai tih. Ai ka hawi lo na lam zawk ah tak khan thlang lamah khan paruk vel an awm alawm. Tui lek vawk te kawng zawnah pawh hei hi high school maw Selam high school khawlaiah pawh theih bawk a khaw kawngah aaa bawng leh sial an awm nuaih bawk a bawng ek pawh thahnem e lei tha a tam zawh te nilum phai khi kan chil pawp ang tih chu hlauhawm a hliam a tuar ngawr ngawt deuh. A van hlau lo ve. A hlau lo ri ri. Hei hi ka tawn tirh. Hei hi salam naupang aw. Salam naupang kawr chu a va han Speed break. Salam khawthar. In zan hi 40 pakua a lo nia lian khawp mai a mihring sang khat zang a tha zet hei lawi te a a kel te aw hei kel te ui te aw Ih sawtah kawng lakah bawng te sial te awm leng a eee ran a tam khawp mai vawk pawn tla a a nuam duai duai khawp mai ar te tual cheng hi kem 22 a hla lai a la nia tlai zawk zawk lo khawp mai hei pawh hei a awm tan maw a. Pu Sangte, pangpar khawina lei tha i duh mai lo mi? Hnai vai se bawng ek te chu tha hle. Nia, bawng ek te chu ar ek ai pawn tha lo mi? Ar ek hi chu aw a al an ti tlat. Ar ek chu hman thiam a har em e. Hei hi pu ber nia ma kutah kan innghat leh ta va ngo pek kuak ve var vek mai a HB hniam a ni lo maw Zirte hi Sangte hi Kuma Ruati chuan kei tunah hian dar hnih leh 15 tlang tha khawp mai rawn bye bye ro le bye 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 a ni ang a. Ngo tak a ni, a ngo tak a ha leh dum ber zawk a lo Hei le bawng kan hmu ta, bawng ek A rim lah tui. A rim a tak hle mai ek Perfume a dang daih. Kan chil pherh a kha. Aw kal lam chil pherh emaw bike in an lo chil pherh te pawh a ni ang. Eee saw lei tha hlâng. Motor kher kher an chuan. Pawh an lo motor bula lo duty a nih hi. Hmun lian khaw peng a ni e, saw thuziak pawh a awm nuai sak. Helai hian motor car kan rawn ching. Hei hi tual cheng khaw chhung a ni ve leh ta a, khilai hi pastor quarter maw? An pel tawh. Eh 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 an pel tawh. Hei hi biakin eng biakin nge aniang eh Salvation Army biakin kha kha helai hi khaw chhung a aw lai ang kha den chu hei hi tual cheng hei hi community hall a ni e tual cheng khaw chhung tlan mek a ni. Aw helai hi luh lai tak khi khi VC house maw kha a chung khi VC house aw hei hi tual cheng pui a ni hi aw khilai khi sub center awmna nia thlan mual ang kha lo awm bawk ang a tichuan hei hi khawt tawn tir keini lamah chuan sawn a. Aw khua kan chhuak ta tual chen pawh kan chhuk sak ta bye bye le. Hi tui tho lui a nia hei hi tui tho lei a ni e helam hi champhai kawng helam hi hnah lan.